technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang ni somni palia ti chwa Wattpad story zulzuya ansiam high school romance sideline the QB and me ti chukan clear hole adonani high school zirlai nula harwang le adum takmai Dallas Brian itchu lamlama tuimi takani a Anrama Art School chabera lu chu adu thu sam berani nikhatsu achian chatak gabinen school antleng chiatia tlangwal mel chatak mai alanda na changringot po konfi mel zet mai hi abike ne naron thleng ve chia chupa ming chu Drayton la he ni in aron in lan ve to hi chuan zirlai ten an clear deu thup zel mai ani zirtir tu in class mingalam lai tak chuan Drayton na chu aron lut ve chia ma se mi hanti vel dan athiam e mawang chuan athu soite chu an oi ngal dual zel mai thin Drayton chu amel thasatlia amaya nilawa football thiam tak maya ni boka wangin sports program larle thatak wako lu chu adu thu sam berania chumi tur chuan athok rim hle bok chuti lain apa leroi la he ya chuan afapa te school football coach neithana dalasi unau pa ni bok chu in biak na alo nei puya afapa Drayton chu wako alu tura abe na sanzia soin an inzirtir na pia alam deu thlenga lokai shwai turin angena neithana po chuan thei top alo chua pui tur thu soi ve bok ma se enge mopal thuta beka plan nei turin arona ma se lero ya ero chuan wako chau chu afa patana tha chu na ni thu asoi nget bur mayani nikhat chu infiam na hun an man lain Drayton an a football chu dala site thian dun lama chuan avom pala ma se rin lo tak main dala si chuan moi lutukin alo man chat mai Drayton angei po chuan makati in dala si chu anga even pha veta deu hiala ma se a unau pa jo sa chuan dala si chu an coach neithana nawani thu alo soiwat chumi hnu chuan Drayton chu neithanan a office a akawa wako chu a dream ni ma se backup plan nei ve shim chu thil swal ani lo thu a shila nima sela Drayton chu arwa manna chuan a inring to khle a apa ang thawin neithana thuron chu enga awak angai lem lovani school parking lota dalasi nen an inmu chuan Drayton chuan a ma de uloka bola vom fu che pawang khan ngai damadila chutia an inbiak lai mek chuan an thian pakhat hian aman tura bolron vom phei thutin Drayton po chu atlan ve ngal thuaya ma se vanduai thlak takin dalasi karlo in pak chu avasuta chor mai Drayton in thiam lo lutuk chuan ngai damadil ngal zunga chuti lai tak chuan a unau pa jo sa churon langin dalasi chu atha ho thei thu alo soi ve zungani school bana piangin dalasi chuan ati dan ngai te in den studio chu apanding ngal china California Institute of Art CalArts anti maya audition titur chuan a inbuat sa ina sa in achet dan engtim mai chu perfect tumin athokrim hle practice session azo nu chuan anzirtir tunu alicia chuan thuron poimo tak maya pe a dalasi lamdan chu dikin thiam viau ma se CalArts audition paltlang thei turle midang zong aya langsar fal na thei tur chuan alama aril ru zong pe a atui tak ti alan chhuati rangai thu te chu ashilani tlai khat chu a u nei thananen an ti dun lain tu emo hian an kongkhar chu aron kik data dalasina va hon chuan Drayton aloni Drayton chu dalasi car ati chiata wanga ngaidam dil tura ron kalaloni a ngaidam adil mai baka asiam thatna tur poisa apetel bog dalasi chuan engtia chan tur nge ti chu shelvin angoi de oren rona ma se Drayton ngai thatnan poisa chu alak mai tur thua changin Drayton rin omna le amo phurna shetak ani na chuan alaka dalasi ril ruput dan chu athak ta hialani atuka chuan skula dalasi le ngabi te chu an inmua alanda na tang chuan gabi le Drayton a unau pa josate chu an inpo sot le a an inkara chuan engemo taka omti chu dalasi po in a mu mai biglo
lunch ei hun ani chuan dala si te thian dun poin dreto na te thian ho group chu an vazom ve a chu dreto na chuan rem changa lo la in a party host tur a chuan dala si chu asom ve ngala nima sila dala si chuan asom na chu hoi hom taka lo hnolin lam zirangai thu in tlang takena changani Nuwa thil thleng lo chik ve reng tu gabi chuan dala si chu dreto na laka feelings anei lo azot ta thut maya dala si chuan engril ruma aput lo thu lo soivadin dreto na chu a mei che mu apiang chai mai thin anga a mu thu a soizuya chutia anti ti zel na chuan gabi in josan party na a kal nge tura asom thu chu soi chuakin dala si chu kalve sham turin angena dala si po chuan a thian nu wang liawin party na akal chu atum vele tani zana party na munan vathen chuan dala sin gabi le josate chu hun pek tumin akal shan santa a chuta dreto na nen bok chuan an intong le eng emasoya thutlenga an thudun lai chuan hoisen takin dreto na chuan chua puya asom ta mya maya mase dala si chuan adu lo thu soin alo nar ngal chuti chong chuan game khelin hun nuam tak an hmangta thawa zu an inpa zela wangin an duain an ritama amani chuta atlai deuh nuwa angabi chuan dala si churan muin josanen ti tur an la ne awanga athla ho man lo tur thu de chu aron shila dala si po chuan alo shethiamin rive deuh to ma se amma ho mai chu atum ta a nima sela thui po a thlen ma in dreto na chu a bike nen aron thleng ve ngal dala si chu helmet pe in thla ho atuma dala si po chuan she deuh tak chungin alo rem ti ve mai bok nima sela arui ema wang chuan an address a soi hlei theilova chu wangin dreto na chuan an ina a hruai ho ta ringota puan sin tirin sofa a chuan amu hil zui ta ngal atuk zinga arun har chuan dreto na ina alo mureng ti chu a hre chuaka azaglutuk hotum chuan chaukalama dreto na te pa follow in nial thom hi a shefu ta hlau mai puleroya chu dreto na chunga a chuan a thin rim hlea party vela hun khoral mai lo tura shilin wako a alu ngei theinan bengor hle jok turina cha chu an pa fa in biak na chuan dala si chu pressure na satak noya andreto na chu a mek ti a hria thiam tir tani chumin ni atang chuan dreto na nen kar engemaw zat an in bepop to lova chutiang chuan ni engemaw zat chuliam le in an school football game lian tak an nei hun tur chu aron thleng trap to a gabi chuan dala si chu andreto nan chua puya asom le ta kin ti in kormoi deuh mai hi keng turin a ron bas an chuan lai chuan cheerleader pakhat hian dala si chu reilote thutna in thleng puya asoma dala si po chuan lo rem ti ve main dreto na bula chuan ava thua dreto na po chuan thata kalo bengal zungin ei turte an in choma an inkara ni deuh ngut po chu azia omle ta devani football game chu a hlotling hle a an team chuan nena an chana wangin an hlim hle an chaklom nan party an huai hot ngala dala si ero bengcheng klan bo san tomin pona a chuak chuta dreto na chu e tur tam takengin dala si chu awazui chuak ve ngala dreto nan thil lim om deuh ti eduna du le du lo azo chuan dala si po chuan alo hnial to lem lova ti chuan gabi in thu aron angin dreto na nena klapa an kaldun na chuan dressen hatura ashil chu ha a chu huna chuan na satakalam dunin hun hlim om le anuam tak an hmang dunani nima sela an let le hnu chuan an inkis lai tak chu nei thanan a phok ta hlau mai engma soilok lova an chu aruga wangin a thin rim hle a chuta an bo ruak ti zwal turin principal in chanchin alo shevele zela atu ka nei thanale dreto na te mai ba ka anu le pa ti chu office a ko ngalin dala sele dreto na te chu kar khat chung suspend an ni thuwa soi tamai chu an shem na to chuan dala si chu ti thin rim viau ma se ngun taka in ngai tu ana hun anei thei pha tho thunga nikha chu studio a hun a man lain dreto na chuan avatlo a principal meeting a ama jan zonga engma a soilawa wang khan ngai dam dila tumani
chutia an in biak lai chuan lamzir tir tunu Alicia chuan dala sile Andre to na ti inkara natna le indu ton na om chu alo mu mai haulova choble chil takin an pani chuan alam dun tir ta thut mai dala sipo chuan hre deuh tak chungin azom ve maya chuta an han lam dun chia chu aril rungai tu azong zong apuang chuak ni mai hian alanga Alice loblu tuk chuan dala si hena chuan chutianga angai tu ana chung ril taka changa alam chuak theiani phot chuan olsam takin kalar cha chuan muna chang thei don ni in a soyani Andre to na po chuan an school chol chung hun toy te chu atangkai thei ang bera man alo rot ve vata dala sikal na tur kalar chu ahmun nge ya vatlo rotin chu ati swal siam thatna na mana du thuwa soya dala sipo chu ahlimin a dream school chu amit nge ya mu hlan a ngak hlel to hleni ti chuan California zinin kalar chu an vatlo ta a dala sin amit nge ya a mu ve ta churin harsa ati in engtik nia emo chu muna chuan ala zirve nge don ti angai to phei chuan oi harsa ati tak zeta ama zong ain atum ru zwal ta sau mayani chumi zan chuan an thlenna hotela truth or dare game an khel mai maya chutia game an khel lai tak chuan in kisin an du aya thui an kal ma in dala si chu a in thiar filim vata dan tur a shelo hle an ho nu thleng po in a dan chu alai hle a an inkar chu soifia thiam chi a si lo hian ala chiang lo noi mai ani dala si dan chu gebi po in a mu mai haulova Drayton nan dala si adu ti achian hle lain dala si eroin aril ruput mangdik tak chu alan chhuatir ngam lova gebi chuan dala si po in Drayton na adu ti chu a hriat ve thawa wangin a hun tha chu a bo pelang ti a hlau thon puya aril ruput mangdik tak chu waisen taka soi chuak turin aron ani ti chuan dala si po in a waisen na som khomin Drayton na chu in mu puya a som ta a aril ruput mangdik tak chu shilin Drayton an in chuan an in ngai zong chhota a atira chuan an hlim dunin engkip mai chu akal tluang hle ma se apa chuan angai zong nei chu apom thei ta hau lo maya athil tum ti hlo tling tura a be na konga chuan noksak mai ni don in a shiani jum khat chu Drayton na ina hunan mandun lain dala sin Drayton na bana ta tu chu a omzia azota chu vele Drayton na mu chu in thlak ngalin a phir pui hria reng nana a chu tira ni thu a soita a phir pui abi chu kumria chawan ni lain birthday party an man na a tuma mulo hlanin alo bodaya nasataka anzon nuwa po an muzo lovani chu chuan Drayton na chu nasatakin a ngonga athu soi chu dala si chuan ngoi renga lo ngai thlak sakin englai poa atana a omtla tur thuwa shila Drayton na po inbun ro na tur anei chu alom hle ni engemaw zat aliam le hnu chuan Drayton an birthday party ya dala si te unaw le angabi te chu asoma hun nuam tak an mangdo ne mo anti lain lunch an edona pulero ya chuan Drayton na plan le wako chungchang chu asoi chuaka mase maktak main Drayton na chuan plan danga nei thu asoi tanul mai wako aya California USC zok traya tum thu asoi tamaya chu chuan apa chu atithin urin dala si chu afa paril rutlak tir tu ni inangaya nasataka an inhnial zuya wang chuan dala si chu achuak ta dayani Drayton na chuan a zui ve ngala ma se ngai damadil chungpo chuan dala sin in chen arota a chu chuan tina ve don ma se an pani tan thil thazok nia angai thu soyani an in chen nu chuan dala si chuan tu ma abi peilova aruma chuan tom de uchotin a thian chaber gabi ngei po abe chuang lova Drayton na an in chen chu alana tak zetani nikhat chu studio omlain gabi chuan avatlo a thataka thu soi puin ama hmangai tu le ngai sak tu te ahlat zel chu thil tha ani lo thuwa shila chu chuan dala si chu a nein rei tak a insum nuwa atap chuak ta zoi mai a u nei thana hne na chuan aril ruwa omzong te chu a soi chuak ta veka nei thana po chuan athiam ang to ka lo hnemin colors audition chu video maya thon lovin a mun nge ya vakal arota a
chumi tur chuan kum tam tak alo in khol char thu a soi bok awang chuan achunga dalasi chu alom tak zetani a unau pa support lat na chuan phurna thar a peli ta a audition apal tlang ngei theinan a ma zong ayana sa in a beile ta ni chuti lain reitona po in apa nena chuan avoi khatnan a ril ruchung ril tak chu huaisen takena soi chuaka pressure na satak noya anun man mek chuan ati shom zia soin a hlimna tak tak ngai to a anuna chuan thutluk na siam adu ve to thu te chu a soi chuak ta veka chuta a be selo tak main apa chuan alo she thiam hle a athil ti tuma piang a chuan englai po a support la tur thu atiamani ni engemaw zat aliam le hnu chuan dalasi chu color cha audition anei ta a performance chuan judge te a hne ngang mai engkim mai chu an du thu sam ang thlapani a ti chuan alo suang to thin ang ngein color cha chuan alu thei ve don ta a hove le chanchin lom om tak chu ali sei le angabi te shil ngal thuain anni po chuan an lo lom bui tak zeta chumi nu chuan angai em dreton na chu va mu vele in angai hle thu le a hmangai thu chu a shilani dretonan dala si hlotlin na alom pui em lain ani po in thulom om tak mai adong ve ngal thuaya professional football team tan contract a muani anu le pa de chu an hlim hle a abik takin apa chuan alom pui zualin afapa a arin na angat ngam chu ati swalo hle ti achiang ta sotani dala si chu California a umangai to dona a unau pa nei thana inglai po a in nga na lungpui hankal san tur chu a hu phur ve hle a dreto na po chuan alama atran tla tur thu shilin an in mu le ma zong chu thata ka lo in enkol turin acha ani thaenge mozat aliam le me uchuan dala si po in color chu nuamati in pangai takin huna mang chaw ve zela nekhat chu a practice zo adom lama panlai chuan tu emo hian a mingaron ko thudin alampana football ron thlok chu aman chat maya chuta amazon taka dreton a loading renga mu chuan a hlimin alampan chuan avatlan ngal thuaya dreton a chuan USC a thantak jok thule surprise adu awanga alaka azep char thu te chu ashila dala sipo chuan alom puin du tho takin an info pa an malam huna chuan in support ton tlata hringnun zo dun zel turin an in tiamani